Awle, tunah chuan lesson 9 na kan lo thlir ho leng a, ah englo boruak te han pangngai sela, boruak a pangngai laia a hmun a kal a, inngaihthlak dauh dauh thin ang tho kha a ni a, hian mahni awm hmun atangin uluk takin thlir pahin in lo ngaithla ang a, tichuanin lo practice na tur nei leh nei lo tan pawh a video kha Awm reng tawh tur tho tho a ni a, chuvang chuan in mamawh hun hun, duh hun hunah in va hai chhuak anga in ngaithla leh mai thei dawn a. Chuvang chuan kawng leh lamah chuan hetianga class in pek te pawh hi thenkhat tan chuanin a hlawk thlak viau zawk mai thei a ni. Le in en ho leh dawn tih ang, lesson 9 na calculation bawk a ni a, a table te uluk takin an siam ang a, hetiang tak thlap pawh hi ngai lo heng aia nalh nalh mahni idea te ah enge nih in han sawi ang a, ih kan thil chhut tur te heng ang chi zawng zawng nihna bo chuang lo hian induh tawkin kha kha chu nangmahni own idea pawn table hi chu in lo ti danglam kual viau thei a ni. Kan thil hriat leh kan thil thiam exercise na a ni nghal a, productive deuh taka inzir theih nan kha in thil thiam tawh sa te kha apply bawrh bawrh tur aw idea thar in neih phawt chuan le in sawi leh dawn teh ang. Hei calculation te zir pah ni tho in hlawh siam dan a lampang hawi tho a lo ni leh a hei pawh hi tluanga a nia information kan hmuh chu. First December 1992 ah a join a, a basic pay chu 5,000 a ni. Chuanin ah January 2005 ah a hlawh kan siam sak dawn nih chu. Tah chuan eng eng nge a entitle tih kan en ang. Basic ah hian sanga ah a thu a, a thut hmun chu 5,000 a ni a. Tah chuan DA, aw daily allowance a dawng ang a, HRA, house rent allowance a dawng bawk ang a, CCA, city compensation allowance a dawng bawk ang. Tah chuan a dawn zawng kha chung chu an ni a, a piah chiah hian Provident Fund tih lo awm ve thung ta a. Hei hi chu a hlawh atanga cut sak tur a ni ve thung, deduction a nih chu. Tah chuanin deduction han tih pawh hian employee tana chan tawp chi thil a awm a, mahse an chan tur ni miah lo, an pension huna an lak leh tur retirement benefits, pension contribution kan tih ang chi te pawh kha a ni tho a, khang kha expenditure a ni chuang miah lo a ni hnathawktu tan chuan. Chuna piah leh income tax a hawrawp hi mistake a lo awm a ni hi. Income tax a chhung lut leh bawk ang aw. Leh a hnuaiah hian a slab hrang hrang ti hian a rawn sawi nghal a. DA Dearness Allowance ah chuan 33.33% of basic salary, salary atang hian 33.33% lak tur. Umm thu awih takin la phawt ang. Equal chu kan dah anga basic chu hei hi ni 5000 chu chu a type a kan type dawn chuan D8 Kan click thei bawk. D8 atang hian puntirna 33.33% a nih chuan 33.33 divided by 100 ta ni mai. Ti zat hi DA ah dawng ang. Umm. Tichuan tah hian HRA tih lo awm leh a, a hnuaiah chhiar leh teh ang. House rent allowance ah chuan is paid at the rate of 15% of basic salary plus DA combined together a ti a. A awmzia chu basic leh DA atang khan Umm, 15% lak leh tur. Umm, chu chu HRA a rawn zat tur. A lo nih chuan thil pahnih kan belh phawt dawn a, basic leh DA. Chumi rawn chhuak atang chuan 15% la leh tur kan nih avangin mathematical equation in ang lo belh phawt a, chumi chhuak atanga percentage la leh tur kan nih avangin kan belh phawt tur kha bracket chhungah kan dah leh ang. Basic leh plus DA kan belh ang. Umm, close bracket a chhuak atang khan A HRA tur chu 15% into 15 divided by 100 ti khan 15% kan la leh ang. Cheng zakua sawmkua leh pakua round up taila chu cheng sangkhat a dawng dawn tihna a nih chu. Tichuan CCA pawh dawn tur a nei leh a, en leh ang. City Compensatory Allowance tihah chuan 7.8% kan chhut ang. Eng atangin maw Basic leh DA leh HRA an vai belh khawm atangin. Basic leh DA leh HRA belhkhawm atangin 7.8% kan la ang a, chuta rawn chhuak chu CCA, City Compensatory Allowance tih ah khan a tawng ang. Umm, a lo nih chuan kan belh phawt tur te kha bracket chhungah dah leh teh ang. Basic leh DA leh HRA. Umm, tichuan close bracket kan ti ang a, a chhuak atang chuan 7.8%. 7.8 divided by 100 emaw 7.8% kha kha tikhian kan dah leh ang. Enter. Cheng zanga sawmkua leh pariat round up taila chu aw zanga sawmkua pariat kha a dawng tel dawn tihna. Aw tunah PF Provident Fund ve thung. Provident Fund ah chuan 8.99% of basic salary DA, HRA leh CCA combined together a hlawh zawng zawng basic atanga CA thleng belh khawm a chumi chhuak atang chuan 8.99% lak a chumi chu a Provident Fund ah dah that sak tur tihna a nih chu. Le kan belh phawt tur te kha bracket chhungah dah leh ang. Basic plus DA plus HRA plus CCA chu click leh theih tlat loh a rawn nek buai leh tlat mai a, chuvang chuan a type in kan type ang. G8 umm G8 thleng kan belh ang a, chumi rawn chhuak atang chuan close bracket rawn tirna 8.99%, 8.99 divided by 100 emaw 8.99% tikhan umm Kan chhut chhuak leh ang khi khi cheng 743 tina round up chuan 743 khi pension huna a lak tur Provident Fund ah kan dah that sak ang tihna a ni. Tah chuanin ama hamthatna pawh ni chuang miah lo eng nge ni thawh chhuah a nei avanga sorkara tax a chhun luh tur income tax a kha kan chhut sak leng a ti hian a ti a income tax ah chuan basic salary Basic plus DA plus HRA plus CCA a hlawh chhuah zawng, a dawn tur zawng atanga 10% lak tawp kha income tax ah chhung lut ang tihna a ni. Chu chu basic atanga CCA thleng kha a hlawh chu a ni. Khami zawng belhkhawm atang khan 10% kan la ang. Umm equal to open bracket basic leh DA leh HRA leh CCA a hlawh zawng atang khan close bracket Entirna, 10 divided by 110 percent kan la leh ta. Cheng 126 khi sorkarah tax a chhung lut dawn tihna. A lo nih tak chuan, a lo nih takah chuan khi a intlar phei put mai si a, a then hi a hlawh, a then hi cut sak tur. Engzat chiah nge chan? Tah hian kan chhut chhuak ang. Basic atanga CCA thleng hi a hlawh. PF leh Income Tax hi cut sak tur leh thung a lo nih chuan a hlawh zawng kan bel anga kan cut sak tur kha kan minus leh mai ang. Aw le, equal to bracket chhungah a hlawh zawng belh phawt teng Basic plus DA plus HRA plus CCA thleng hi a hlawh. Close bracket han ti te te ila minus kan ti anga kan minus tur kha chi khat chauh a ni lo a, PF, Provident Fund leh Income Tax a nih avangin bracket chhungah chu mite pahnih chu kan belh leh mai ang. Provident Fund plus Income Tax tikhian close bracket tikhian umm a hlawh zawng kan belh a, a chhuak atangin kan cut sak zawng a kha kan minus leh mai. Aw enter tikhian cheng sang ruk zaruk 95 khi a tei khawm tur a la enjoy theih chu a ni, a la chan tur te chu. Umm tichuanin Ahh pay head kan tih te hi chuan heng lo pawi tam tak a awm a, tun hi chu kan inzirna mai a ni a, calculation bakah a excel hrim hrim table te siam a, ah ka tin kan inzirna kha a ni a, pay head hi hei lo pawi tam tak a awm a ni, lo hre sil nel nual tawh pawh in awm thei a, in zingah hei chu zirna liau liau a ni, hlawh siam dan kim chang zawk te chu a hnung lamah ah ah kan la zir leh turah hian a awm a ni aw, tikhan kha kha ni leh phawt sela. Inthiam tawkin tuna mi ang kher lo pawn a table te in lo siam ang a, tichuan ah in han chhut ve dap ang a, chu chu thlalak ang zawngin emaw email ah emaw in rawn send leh dawn nia aw.